thon thu dang dai deuh kan ngai thale ang tun tuma kan thon thu ngai thlak tu chu nula hmel tha maria ti ani tum khat chu nupa hi an oma fanu no sen pakhat hi an neya chuti lai chuan an nu chu thi ngamin adam lo tameya a thi ma chuan a pasal chu kowa a hnena chuan trap chung hian kathi don ani ilano pangsia nupui dang nei le po idu mai theya i nei le don ani chuan kanin nei zungbun kabun lai bun tok tur mi nge i zong don ania ma se ka zungbun bun tok nula i mu zo lo ani chuan nupui dang chu nei lo mai ang che ti in a cha a pasal po chuan rem lo ti in a in tiam ta anupui thi nu chuan chu pa chuan anupui zungbun chu lain nupui dang adu le ma chu ada thata ani ti chuan hunte alo kala a hlim theinan ti in tu emo chu a han rim ve thin na tu ma chuan nupui boral ta zungbun chu an bun tok box si lo ni kha chu a fanu chuan zungbun chu a bun tok le tok lo a ngai to ta thut maya bun sin tir tu chuan a ko ta a fanu chuan omje om lovang kapa du tak ke hi nupui amin nei thei don chuang lova a chan po kapai ni mia wa atia ma se pa chuan a thu se chuanga ma angai du lova zungbun chu a fanu kuta chuan a han rol ta a fanu chuan lo bun tok chia mai sia a du emo du lo emo nupui tan chuan nei atum ta a fanu chuan lo hnialem lova alo rem ti ve mai boka ani nei ni tura chuan apa chuan adu te azota a fanu chuan silk korfwal pali a mu to zonga moi ber mai adu thu lo shila apa chu miti thlap mai chi hi ania a fanu du zong chu ti puitlin sakin korfwal moi em mai te chu a peta chuta engthil dange i du leang ti in azot le a fanu chuan kormoi dang thinga siam ka du ani chu chuan ke in hlia theidona ti in lo chang le apa chuan thinga siam kor chu a pele ta alom hle mai ni kha chu a pasal kalbo hlan chuan a thing kor chu a ha a kor dang pali te chu a thing kor noi a chuan a da te an omna tanga hlavak lova luya chuan a kalta chu tuya chuan a zuang thata ma se pil ta mai lo chuan a langa a chan po thing kor chu apil ve theilo wang ani tuiluang chuan thanglama alen thlazela a topa chuan lui kama tlangwal gentleman tak mai loading chu a muta chu vele nula chuan ring tak mai hian tunge nula hmel tha maria u ti du tin a out of vak maya chu gentleman chuan vau kama local turin a lo tia nula chuan a lo chhuwa chuan chu tlangwal chu chibai han buka tlangwal chuan engtinge khatiang thingkora in thuam chungkhan tui iron lan theya tin alo zota nula chuan nula re thei tak adi wangin thingkor chaw hak tur nei thuin alo changa chuti pa chuan hna tho tur a zon thu te a hrila chu tlangwal chuan engei tho theiang tin alo zota nula chuan in lam hna zong te chu ka thok thei veka i chia hlo atana min lak phot chuan ti fu i in ti hleang ti in a changa tlangwal chuan in lama chuan a hroi hota anu hnena chuan thil thlen dan zong te chu hril pa in kanu du tak chia hlo atana ilak thei chuan kan en chin don nia atia chuti lai chuan chulai hmuna chuan party en lo buat sei lai hi alo nia chu party na tel tur chuan nula le tlangwal nal tak te an local khoma nula thing kor ha hroi ho tu tlangwal po chu party na tel turin a in siama a chhuwa hnu chuan chia hlo nula chuan a pi hnena chuan kapi i fel siam in khongai la party na chuan ka kalve min phal sakro mi lam lai po kalam hu ve ngai me silova atia api chuan enga khatiang kor ha chunga party na i vakal ve di chuan mi ten lo chuak meng che tin lo changa chia hlo nula chu angoi tarenga ma se api mu thil ve le chuan asil kor fol moi tak mai pakha chu a phor chuaka a hata anal pui e pawang chuan nula an mu to thin zong ang zinga chuan anal bera ti chuan party na hmuna chuan a kalve ta ni avalu che chuan chu party na in chhunga chuan ni alo lut ve emo ti mai tur hian a eng lut sut maya apu bula chuan a va thuwa
ani chuan lampui a lo sawma tuma dang lampui a du lova ati lom thiam em wang chuan apu chuan a hmangai ta hle maya tunge ani a khoi atanga local nge ni ti te azota nula chuan hmun hlataka atanga local ani thu chawin a changa engma dang a hril bel lova darkar engemazat nuwa chuan tuman an en lo lai chu changin a chuak bo le takngal te ya ina aluta a thing korfwal chu a hale takngal ani atuk zinga chuan apu chu lo hoa anu hne na chuan o kanu party na nulanal zia mai kha han hu vela chuan o ni ang me na enga analin a korpo moi kher mai kabula ron thua keiti lo chu tu ma danga lampui du lova atia anu chuan ani chu tunge ania khoi atanga local nge ti te ilo zot lovem ni alo tia tlangwal chuan hlataka atanga local ani thu chau min hrila kathi mai don ten ke in hria zanina po party na chuan ka kal le don ani a han ti zoma chhialo nula chuan a thu soi zong zong te chu alo hre veka ma se a thu hriat te chuan ati poi ve lo ni om takhian angoi ranga tlailam alo ni chuan tlangwal chu party na kal turin en siam le ta nula chuan kapu nimin tlai khan kapi hne na party na kalve kadila milam kala mungai silova ma se phal lova min khongai la zan in chu ka kalve min phal sakta che atia tlangwal chuan khati khan om hle hle ro imil chero puisi party na mun chu iom ve na tura ni lo ti in lo chang mak maya nula chuan trap chung hian khongai in kong kabula emo thutleng hnoi emo mi tu mai min hmulo na tur kil sir laia kalo omanga tu mai min hmulovang min kaltir vero ti in angen le a tlangwal chu a thin rim ta hle maya tianga la a chu nula chu hlap ta hrep maya nula chu atrapa angoi tareng maya tlangwal kal hnu chuan anu mut hun chu angak le te te a chuta akor ama ai moi zok a hale ta aman te chu to mel hle mai boka party na chuan a kal le ta avalu vele chuan mi te chuan an lo en ngal thup maya a chan po ani ang reng renga mel tha le nal an la mungai lo ani chulai tlangwal mel tha te chuan an ron bor ngala lampui an ron som ngal no maya ma se chung tlangwal ho te ne na eng thil ti ma adu lova apu nen chawalam chu adu le tani chu a master chuan tunge ni alo zot le a ani chuan nakin dewa a hril tur thuin a chang maya ti chuan an lam tan le ta an lam hnu chuan akal bo le ta dai maya a master chuan hun hrang hranga a zong na samaya mi te hne na la chuan an lo hmu lo te a zot zela ma se tu main akalna an lo hre bok si lo ti chuan tlangwal chu hole hnu chuan anu hne na chuan thil thleng zong zong te chu hril le ta veka anu chuan engtia ti tur nge hriam helung hlu zung bun hi lala ilam puile huna ipedon ania alo lak chuan a hmangai ve che ti na niang tin na lo hril pa chuan lung hlu zung bun chu a pe a chhialo nula chuan engkim lo ngai thla alo mu vek boka ma se engma a soi le chuang lo ani tlaila malo ni chuan tlangwal chu party na kaltur chuan in siam le ta nula po chuan kal alo dil le a tlangwal chuan alo vole boka party na chuan kal le ta zan lai lo pel chuan nula chu a hma zong ai moi zok chuan alo lut le a master ne chuan an lam dun le a an lam duna hun taka chuan tlangwal chuan lunglu zung bun chu aron la chuaka alak du don lo azo chuan nula chuan alo la a lom thu te a hrila tlangwal po chu hlim hle maya a hnu dewa chuan tunge ane a khoi atanga local nge ni azot le ta ani chuan thing tlang khwa mi in party na a kalchung chang an soi hlek chuan an lua an wak thin na atanga local ani thu a hrila thil dang engma a soi zom le lova ama ang buk chuan akal hun ang dar kara chuan an lam lai chu atopa akal le ta dei meya tlangwal chuan ngala ma se nula chu thli ang mai chakin atlana aron hu man ma chuan ina alut mana tlangwal chuan akalna a hreman ta si lova mun tin renga chuan zongin atlan kwal vela atlan ha na saboka in alo thlen chuan athilo chaw maya engma po ti pe to lovin khuma chuan amuta ngala chuda adam lo zui ta ngala ni tin me chuan azwal tel mai sia
a thil soi om chhun chu a thi don thu chau ani maya engma atilova a thil ti om chhun chu anu le midang te hnena khan nula kha an lo hriat lo zo chu ani maya nula chu a mu lo chuan a thi mai tur thu a soya chialo nula chuan engkim a lo hreveka ni khat chu adam lo na sat viau lai chuan engemaw a ngei tua reng ni a pin en lo lai chu a changa a en lo vele chuan a pu su pe tura chuan lunglu zung bun chu a thlak ta zo maya tlangwal chuan sup chu ei tran ta a hnu te wa chuan thil chang ang reng deuh hi a hol fu ta a han en chuan lunglu zung bun chu a hre thei ngal maya mi te chuan tlangwal chu a mai don tai mo tin an hre hiala anu nena chuan a lunglu zung bun pek kha ani le ni lo a zota anu chuan ani ngei thuin a lo chan pa chuan an hlim em maya nula chu a mu le ngei tur thu te a hrilani chuti lai chuan chialo nula chu a pin dana akala a thing kor chu hlipin a sil kor fual a lahak lo om chhun chu a hata a ain me em mai le ngala ti chuan tlangwal dam lo mutna chuan a vakal ta a anui na lo mu chuan tap chung hian hei alo kale alo tia nula chu avakal hnaya nui chung hian chibai avapuka tlangwal chu alo lom boka adam ngal ta var paya a chanchin thil turin alo tia tunge ania khoi tanga local nge ania engtin nge local ti tele engtin nge adam lo ti chu ron hriat ti te azot mol maya nula chuan ke hi thing kor ha thin kha kanialom i chialo nula kha nula re thei tak kani kati khachu adik lova ma se thingkor khachu ka in thupna na ka hak thin ania ma se ni na taka chuan tu na kanin ang hi kania nula za om lady kanie party na kalka dil che in min worship thin na min mangai ti ka mu theya tuna chuan thina ta chan him tur che in kalokal ta ni hi atia ti chuan anin neya hlim takin anom ta a tun thleng hian hlim takin an la om ani kha zong kha ani